Min hmangaihtu kan Pathian hming thianghlim ropui leh zahawm tak chu fakin awm rawh se. Amen. Amen. Tun tum kan crusade ah hian kan uar tur chu hmangaihna a ni dawn a. Hmangaihna leh thupek tih leh rilru a thara danglam tih hi kan crusade pumpuia kan thupui tur, kan uar tur a ni dawn a ni. Zanin bikah chuan hmangaihna a fiam thar tih hi zanin pual bik a kan thupui tur chu a ni dawn a ni. Pathian lehkhabu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Psalm 31 chang 23 Psalm 31 chang 23 Aw, a mi thianghlim zawng zawng te u, Lalpa chu hmangaih rawh u. Lalpa chuan mi rinawm chu a hum him a, chapo taka titu chu nasa takin a rul thin. Lalpan a thu thianghlim kan za tan zaninah a tharin malmin sawmsak theuh rawh se. Amen. Hmangaihna piangthar tih hi a pawimawh. Ka ti hle a. Vanram kai zawng a piang thar hi chuan kan piang thar deuh vek tawh a, la piang thar lo pawh kan awm mai thei. Amaherawhchu chu aia pawimawh han ti ve hial ta ila, tu tawngkam takin emaw kan sawi sual tam pui lawng chu maw. Vanram kai a piang thar, vanram kai lam hawi zawng a pian thar aia pawimawh chu hmangaihna a pian thar a ni a tiin keima sawi sawiin ka han sawi ve dup mai ange. Tin, chumi kan sawi hmain hriatna zau nan General Knowledge atan kan ram tawng takin bahu tutra atan sermon ngaihthlak dan hi han thum a theh leh lai khaw hnu lawk ila leh laklawh lawk ila thil awmzia Sermon ni dang reng rengah pawh kan ngaihthlak thiam theih nan tun tum kher lo hun lo la kal zel turah tun tum crusade kher ni lo tihna. Faith and order an ti a, order tih chu ngaihdan tihna, faith tih chu Pathian thu, Pathian thawk khum, Pathian thunung tihna. Sermon tute reng reng hian speaker te hian pulpit tlangah hian an ngaihdan hi an sawi thiang. Chutiang ang zemil bawk chuan a ngaithlatute hian speaker sawi zawng zawng awih hi kan va lo. Awih loh hi kan tih tur a ni tihna lam ni lovin speaker ina an thusawi zawng zawng awih hi kan va lo va. Kan duh chuan awih turin kan zalen a, kan duh chuan awih lo turin kan zalen. Chutiang bawkin ngaithlatuin zalenna a nei ang hian Speaker pawhin zalenna a nei a, chu a zalenna chu pulpit tlangah hian Pathian thu Pathian thawk khum ni lo a ngaihdan hi a sawi thiang. Chu chu ngaihdan an ti chu order an ti a. Faith an tih chu Pathian thunung, Pathian thawk khum tihna a ni. Chutichuan Speaker chuan thu a rawn sawi par par anga tawp thlengin kan ngaithla ang a. He zan in chu order deuh hlir a ni a sawi ni. Mahse a order sawi pawh kha ka rilrem zawng a ni ve tho mai. A khalai kha chu ka rilrem zawng a ni lo kan ti thiang. Faith tih awmzia chu a ngaihdan tel miah lo. Speaker khan a ngaihdan a rawlh lo va, a ngaihdan a puang chhuak tel lo va, Pathian thu hlawm thu nung entir nan sawma pakhat i pe tur a ni tih a rawn sawi dup dup mai a, kha kha a ngaihdan a ni lo, Speaker ngaihdan a ni lo. Pathian thu awm sa, Pathian thu nung a ni a. Entir nan, dik mai thei, dik lo mai thei, ni ve mai thei, ni chuang lo mai thei, a belh chhah leh thei ta a. Sawma pakhat aia tam, sawma pahnih pek hi sual a ni. Bible-in sawma pakhat pek tur a tihna nana chuan pahnih lo pek hi a tul lo, sual a ni. Tiin rawn sawi ta dup dup mai se. Order a ni, a ngaihdan mai a ni. Bible-ah sawma pahnih pek hi sual a ni tih a awm lo. Tha a ni tih pawh awm chuang lo. Kha speaker khan a sawi sual mai thei. A lo sawi sual chiah lo mai thei. Chu chu i duh chuan i awih thiang a, i duh chuan i awih lo thiang. Amaherawh chu sawma pakhat i pe tur a ni a tih chuan i awih lo thiang lo, Bible awih lo i ni mai. Bible do, Bible awih lo i ni mai. Chutiang chuan a kal hmang deuh chu a ni a. Samari mi chuan chuam hmang tawk chu a khawngaih em em a, a pemah chuan hriak a lei a, a sa chunga chuan tir a, khualbuk vengtu hnenah, Ti hian lo enkawl la, Duli pahnih a phawrh a, ti hian lo hei hian lo enkawl la, hemi baka i sen ral a awm chuan chu i sen ral chu ka rawn kal leh hunah ka rul leh ang che a ti a, tih a sermon ta a. Hei hian Duli pahnih hian thuthlung hlui leh thuthlung thar a entir a. Chuvangin Lal Isuan Min enkawl a, vanah lawm leh a, min enkawl nan duli pahnih, thuthlung hlui bu leh thuthlung thar bu min rawn pe a, tiin sermon ta sela, kha kha faith a ni lo, order a ni. Bible zirtirna nen a lo inmil phian thei a, Bible min hrilh tum a lo ni chuang miah lo thei tho bawk. A ngaihdan a sawi ve a ni mai. Mahse pulpit tlangah khan a ngaihdan a sawi thiang a ni. E, zanin kan sermon ngaihthlak chu faith a tam khawp mai. Zanin kan sermon ngaihthlak chu order deuh hlir a ni. Order a awm zeuh zeuh a, a inzat vel a ni. Tih ang ten tikhan chumi I hriat fiah chu tuna kan thusawi mek he thu he subject bik te hi i hriat fiah chuan mi sermon apiangah i thin a ur tur tawh lo vang a, he aw order a ni mai i lo ti mai ang a, aw faith a nih hi i lo ti mai ang a. Theipui hnah chu a thap a, lehlam a mam a, lehlam a thap a. Hei hian kan thinlung mizia a entir a, kan thinlung mizia pawh hi lehlam a thap a, lehlam a mam a. A rawn ti ta dup dup mai a, Pathianin a haw lo maithei. Mahse, Bible-ah a entir a tih a awm miah chuang lo. Kha pawh kha faith a ni lo, order a ni. Bible nen a lo inmil phian mai thei. Bible zirtirna persan a ni a ni lo mai thei. Mahse faith chu ni lo a ni. A chhui zau te sawi dan phei chuan Israel rama an theipui hnah phei chu lehlam lehlamin a mam a ni awm e. Tin, khami Samari mi tha tehkhin thu Isuan a sawiah khan engvangin nge kha kha sawi? A Bible term tak khalaia a sawi tum tak zawk kha eng e tih chuan, Nangmah i inhmangaih ni vengte i hmangaih tur a ni, a ti a. Kha mi khan inthiam chan a tum a, tute nge ka vengte chu? a ti a. A vengte a hrilh duh lai tak kha khalai tehkhin thu a rawn sawi chhan kha a ni a. A nih leh suam hmang tawk a veng chu tu ber nge? tih khan, A, a khawngaihtu, a tanpuitu chu niang chu i ti dik e, nang pawh chuang chuan va ti ve rawh, a ti a. Khata a tanpuitu apiang kha emaw tanpui tur a hmuh apiang kha a veng te chu ni mai a ni tih Isua'n a hrilh duh a. Khalai ṭama a sawi tum tak pawh ni chuang lo. Duli pahnih chuan thuthlung hlui leh thuthlung thar a entir a tih kha keimah a a fiah dan chuan te ti tel kher ta sela. A sawitu pawh a lang zahawm deuh ang ka ring. Bible a lo mil phian thei tho bawk. Chutiang ang deuh chuan sermon kan ngaihthlak hi sawitu zalenna neih dan leh ngaithlatu zalenna neih dan hi hriat a tha ve mai mai a. Bible ina a sawi tum tak amaherawh chu En a entir a hlim thla kan tih hi keimahnia thlarau lama mimal taka kan dawn fiah lo awm ve thei a, chu chu kan sawi thiam bawk a, amaherawh chu kan ngaihdan pawh ni lo, Bible ina a ngaihdan, a Bible zawk ngaihdan, Bible zawk ina min hrilh a tum hrim hrim te chu entir nan. Zona hmapui kaw chhungah awm ang khan, ni thum leh zan thum a awm ang khan, mihring fapa hi lei kaw chhungah awm bawk tur a ni tih te chu ngaihdan a ni lo a, Pathian thawk khum, faith, Pathian thunung a ni a, a entir chiang val. Thlalerah darul an khai kang ang khan, Mosian darul a khai kang ang khan, mihring fapa pawh i khai kanin awm bawk tur a ni tih darul khai kang khan Isua khai kang tur hi a lo entir tih chu mi in a sermon dup dup ta a, kha kha a ngaihdan a ni lo, sermon tu ngaihdan a ni lo a, Pathian ngaihdan emaw Pathian thawk khum a ni a, Pathian ngaihdan leh sermon tu ngaihdan kha a rawn in ang chiang bal a ni. Chuvangin Faith and Order tih hi General Knowledge bahutu tah ah han hre ve reng reng ila a tha ang e. Le hmangaihna khami ka saihna chhan tak pawh kha vanram kai vanram kai zawnga pianthar aiin Hmangaihna a pian thar pawimawh zawk ka han ti ve dup dup pawh kha ka ngaihdan ve mai a nia. Ka dawn fiah dan mai a ni. Faith a ni lo, order a ni. Mahse, Pathian rilrem zawng tak pawh a nih ve ngei ka ring. Chu chu. Kan hnam, kan ram, kan pian thar dan nawlpui zawng zawng hi chhut ila, van kai zawng, van kai tum zawng hi ni vek mai a, hei hi tha ka ti lo a, her rem hi ka duh a. A ni leh vanram kai chu duh loh tur em ni? Tum loh tur em ni? Tum tur ni e, duh tur ni e. Nimahsela engatinge a tha lo i tih si? Ni e, a aia tha tih zawk ka neih vang leh tha lo tih dan riau neih dan ka neih vang a ni a. Tha lo tih dan riau ka neih vang mai a nia. A tha lo hul hual e ka ti lo va, a tha lo tih dan kawng riau ka neih vang a ni. Kan tawngkau chhe hmawr bawhna reng rengah vanram kai tuamaw thi a, vanram a kai ngem le? A a kai ang a fel em mai. A a kai lo vang a fel lo em mai. Inkhawm inkhawm hi vanram kaina a ni lo. I inkhawm loh chuan vanram i kai lovang. Ka van kaina a dal chuang lo. Ka chhandamna a bo chuang lo. Kei chu vanram ka kai tak tak pawh ka ring lo ve a. A, kei chu ka kai ve awm em em. Enge pawi vanram ka kai tho tak a, vanram hi chu ka kai ve awm em chu. Khang zawng zawngah khan kan tawngkau chhe hmawr bawmna ah khan vanram kai hi kan tum ve nal nal mai ni. Zia lo deuh a nih dan rawn sawi chho bek bek ta ila, chu aia hmangaihna a pian thar a pawimawh zawk zia leh hmangaihna a piang thar tur kan nih zia han sawi ta ila. Camp-ah te pawh hian hei camper te thawhtan an rawn lut thiah thiah a, thawh leh tukah counselling class kan han la tan ta a. Misual in ni a, thinlung sual nen camp ah in rawn lut a, vanram kai duhin chhandam nih duhin a ni leh camper te u, khati mai khan, khati tawp khan, tunah tak khan khati mai khan Pathianin in vanram kai hi phal ta sela. Thei ta tlat mai sela, khati mai khan vanram kai hi in duh nge duh lo tiin kan zawt a, an chhan dan chu a han ropui khawp a, duh hi an ti mai. Vanram kai chu an lo duh hle mai. An a hi ka ti em em a, enge an a i tihna chhan chu min ti mai thei a, ni an dawn tawi a ni. Vanram hi an an phal lo na a, an phal vang ngawta kai hi duh tur a ni lo, nu an phal vang ngawta nuam han tih chi a ni lo. A fiah theih nan rangva mual chu zu hmun sa hmun niin kan hmelhriat a, a nih pawh ni ve reng a. Rangva muala nitin zu in ni leng leng a, a mi chhuat ah tawlh kual a. Rui ni reng a, mi thing eka inhlawh a emaw, rangva mual a nitin zu in mi rangva mual nuam ti ber mai, nileng nitin thak thak mai rangva mual i ka awmna nitin ka nuam ka tih berna ni sela zu in mi ni ila. Kohhran upa ten pulpit sirah Kohhran upa thutnaah mipui bek chhawn zawnga suit te nen ka thut ve hi phal tlat mai sela. An phal vang chuan han thut ta than ila a nuam ka ti dawn chuang lo. Pulpit sirah upa thutnaa mipui bek chhawn zawnga thut ve kha an phal vang ngawt a nuam tih chi a ni lo. Hrehawm ka ti dawn zawk. Rangva mual awm kha ka duh zawk. A chhan chu ka nun kha rangva mual nun a nih avangin. Pulpit sir upa thutna a thut hi nuam ti tur chuan a ze mil tawk upa nun, biakin leh pastor quarter inkar, biakin compound vel nuam ti nun nei ve deuh a ngai. Chumi ni lo, zu in ni tin mi tan chuan pulpit sira thut ve ngawt hi a nuam chuang lo. Chutiang bawkin vanram khi an phal vang ngawta nuam han tih chi ni lo. Tuna i nun hian Isua a ngaisang a, a ngaina lo. A ropui a ti a, a ngaisang a. Chak leh ropui pawh ti a, nimahsela a ngaina lo. Kristian ni ve hming pu piangthar lem lo zawng zawng hi chuan lei leh van siamtu Pathian hi Pathian nih an pawm, an awih. Engkim ti theitu a nih an awih, engkim hria engkim hmu a nih an awih, an pawm. Nimahsela, ka pa an ti thei lo. Fiamthu emaw, ti mai mai emaw chuan ka pa an ti thei mahna, a nih dan tur tak nihna chuan ka pa an ti thei lo. Phal a ni lo, lam ni lovin anmahniah tih theihna ti theitu a awm lo. An pahrawn en. An pa tak en lo, an nel lo, an ngaina lo, a bial an awm peih lo, an hrawn peih lo. Vanram chu han chho teh reng ta pawh ni la, Vanramah chuan i ngaihsan, i ngainat miah loh Isua lo awm ang a, a mal chungah te han mu a, a awm han ngheng a emaw, han bawh huat huat turin tuna i camp rawn luhpui nun hian Isua a ngaina lo. A nih chuan vanram chu engtin nge nuam i han tih ve a? Nuam tur hi a ni lo. Vanram ti nuamtu hi a krustal lung, a jaspi lung, a a safir lung, a rangkachak kawngkhar mawi, nunna tui lui, nunna thing thla 12 thla ki parah khing vel te khi nawm hmel hle mai. Mahse, tuna i nun kha ti ngau ngau a kem a i rawn luh tih danglam miah loh. Tun tak khan ti mai tak, tun mek ti tawp khan one two three chho nghal i han thleng a nuam i ti dawn lo lutuk. Vanram nuam ti nun i nei ve te te a ngai. Chuvangin vanram kai hi kan tin zawn ve tawp mai hi a hrim hrim thu ah Isua hmangaih loh thlak lutuk. Isua nena len dun chak loh thlak lutuk. Nula tlangval zawngin Isua nen a inngaihzawn loh thlak lutuk. Ngaihzawng te bulah chuan awm nuam kan ti theuh, kan thlahlel, hmuh kan chak, kan ning thei lo. Zankhat inhmuh loh pawh hrehawm kan ti. Kan inngaizawng. Thlarau lam zawngin Isua nena inngaizawng indi. Inhmangaih, inpumkhat. Chumi ah chuan kan harh thar, kan pian thar, kan tuihal, kan chak ngei ngei a ngai. Vanram te chu a rangkachak kawngkhar mawi te khi a vanram tinuam tu tur a ni lo va, a nawm hnua a nawm zia belh chhah tu tur zawk a nia. A nawmna tak zawk chu hmangaihna a ka ro chan ka chanvo, hmangaihtu nena kan ro intrawng a nihna ki a nuam tur a nia. Chumi ah chuan hmangaihtu hmangaihna ah pian thar a, hmangaihtu hmangaih let ve chak zawng a, hmangaihtu hmangaih let ve na a pian thar a nih hma hi chuan duhthusam hi a la ni thei lo a ni. In ti nuamtu hi a thutthleng mawi, a sofa set, current hmang chi eng eng emaw hun theih thluah. Heng hi in ti nuamtu a ni lo va, a nawm rau rau chuan a nawmna belh chhahtu a ni a. Nuam kan tih reng reng hi Chhungril nuam atanga nuam a ni a, in nuam, khawlai nuam, bazar nuam, nuam kan tih zawng zawng hi chhungril nuam atangin a ni a. Rome lo zam, tlai ni tla tur, a sen mawi favang ni len kawl a eng ri riahin tlai tla, a va mawi em Pathian thil siam tlangsang thingzar mawi leh phaizawl, Luipui luang ri romei nipui a lo thaw, thing tin hnah nem ten an chawr no dep dep, an hring dep, an supi, an supi taia hlah pah mawi takin an nung hliah hliah. Chung te chu a va mawi em, nimahsela ka pa in min hnawh chhuah ni, zel ka tan ni, lung in thim ka luh ni, Ka nupuiin engtikah mah ka rawn haw tawh dawn lo tia sum min chhuahsan ni, ka fapain kut min thlak ni a nih chuan khawvel hi chul rup rup a, engmah hi nuam lo. Chhuah nawh loh a ngap zual, tui khai loh, tui pang loh, tui bel ruak a hmuhnawm lo zual, parda then vel rizai thleh fel loh te, A hmuhnawm lo, inchhung a thing thuak. Pindanah lut ila a nuam lo lai ber va hmuh tur awm si lo hian a nuam lo. Sitting room ah awm leh ila a nuam lo lai ber hmuh tur awm si lovin a nuam lo. Thutthleng te chu ngawi rengin thutna turin an dawh chawrh chawrh a, dawhkan chu lo ding ngawi reng a. Ar tla keuh keuh te, dap tawng tawh tak awn lawih pawih tawh tak te, mi bawl pet ri pup pup te, dat bu te, jawk te. Kan hmu a, ar pawh hi kan awt ngawih ngawih mai a, ar nih kan va chak chiah pawh ni lova, thinlung hlim lo an neih ve lohna kha kan awt a nih chuan nuam hi eng nge? Chhungril nuam a ni a, ruah lo sur, in a lo far, chhuat a lo huh. Chhungril hlim loh ni thinlung hliam ser nung tawngna zet ka ngaihthlak hlim hlawl a nih chuan a nuam lo tak zet zet. Mi an tlan thu vut vut. Mahse chutiang chiah chuan ni eng mawi, romei, ruahsur, engkim hi hnim hring hnim hring deuh te, thing tlu tawl, thing ding ro tawl, Hmu ila, neih loh ka hlauh em em i, palai ka va tir a, palai te hlim takin a rawn hawng. Thla leh ni 31 hi man hlan kan ti ta a ni, a rawn tih haw ni chu Yes! kan ti a, a nuam kan ti a, khawvel hi a par, mi zawng zawng hi hmuh an nuam. Engkim kan bungrua kan dawhkan ṭawng tawh tak te, kan tukverh kawpza huah ṭhat loh, inkhar hlei thei lo te pawh hmuh a nuam. Engkim hi hmuh a nuam. Kan inrawih tawh tak e, sak hun tawh tak te a lo ni thei. Eng pawh ni sela, chhungril a nawm phawt chuan nuam tak a ni a. Concrete building Chuipia mawi tak kan kat kan dah chung zawng zawng chungah thutthleng dup nuam sofa set kan dah kan pindan rilah kan fapa ngalkiang dum tui dur number four ngaiin inchiuna min dil a pawisa pek loh chuan tha min vo na. Engtin tak rawn hawng ang maw? A rawn rui hawng em? Hralh tur a rawn zawng ang em? Tih a ka awmna in a nih chuan chung in zawng zawng, a dup zawng zawng te chu bike original rawng thar tle sar te hi a chul nghal, a tle chung chung hian a chul. Engmah hi a nuam lo. Chu ai chuan. Ram in chhe te ah pawh awm ila nufa kan in hmangaih tlat, pa fa unau kan in hmangaih dem dem, ser nung awm lo a kan in hmangaih dem dem a nih chuan nu chu ei tawh ila ni e, nang ber i rilṭam tawh chuan ei ila ni mai lo, mami han siam rawh tiin an hlim ṭhing chhim bawng chawk vir mup mup mai la, hnar thlan bawlh ṭuang ṭuangin hawp hlut. Lut mai la, a nuam em em. Au mama, i pheikhawk duh zawng chu i va hmu em? A khai, i puan tur lei phawt ang, han tih chhoh vel te chu nuam a ni. Aw, mi ten thla khatah vawi khat an sam an pawt a, nang chu kum chan ve vawi khat pawh i pawt thei si lo a, hei ka vei lutuk, mami, han intih vel te chu. Nuam tak mai hi nia. Chhungril a nawm rau rau chuan rak in chhe te ai chuan concrete building chu nuam fe zawk a. Chhungril a nawm rau rau chuan tui chawi chawp ngai ai chuan on kheuh a, ri cher cher a ro tling khat mai chu nuam daih zawk a. Nimahsela chu ai chuan chu ai chuan pawh ni loin nimahsela chhungril a nawm chuan loh chuan khatia ri cher cher tui pang cher cher ai chuan A a nawm chhungril a nawm zawk miau chuan pump lawk lawk mai zai ret ret mai mai a nuam inhuphurhna in elrelna awm ta nuin i hlang deuh khan. Chuvangin he crusade ah hian revival Harh tharna, Lalpa khawi tharna lo thleng anga chhungkaw thar, nupa thar kan din dawn a ni. I pasal hi neih nuam i ti sat dawn a ni. I nupui hi neih nuam i ti sat dawn a ni. I pasal hian neih nuam a ti che em? I pasal hi pasal van neiah i chhuah em? I nupui hi nupui vanneiah i chhuah em? Vannei tih chu sum leh pai mah la ni hmasa lo a, thinlung dam tihna a ni. I nupui hmel dam i ni siam em? Sam hi ka han dawng ve a, kan pian a tlai si a, Bible an chilh tel ve ta lo va. Sam hi 150 thleng a awm a, tuna kan sawi rual tur hi chu 151 kan ti ve tawp mai nge. Chang Sam 151 chang thum le Davida Sam tih ang Thanpuia Sam an ti ve tawl mai nge. Lalpa tih ang le. Nang ka neih che a. Bible ka neih bawk a. I danglam loh bawk chuan. Vanram kai hi. Enge maw tul chuang le? Kan khua hi a va nuam em? Kan in hi a va nuam em? Vanram aiin nuam zawk mai hian ka ring asin. Mi rinawm berin vanram a nuam zawk i tih avangin ka awih chauh e. Kan nupa hi va nuam em? Kan bedroom, kan kan pindan hi va nuam em? Kan sawi dawhkan hi va nuam em? Hmangaih te nena chawkil khawm leh a va chak awm tawh em? Ka nupui ka hmangaih tak nen, ka fa te nen, ka nu nen chaw han kil ho leh va chak awm tawh em? Vanram ang mai a lo nia lawm le. Vawikhat leh in a chang dawt leh kan ti mai ang chu. Hei chu mi ropui te kam chhuak a nia, keimah kam chhuak a ni lo va, sawi rual tho ang. Rinna chak tak chuan tiang le. Rinna chak tak chuan. I thlarau vanram a hruai thleng ang a. I thlarau vanram a hruai thleng ang a. Rinna chak lo tak chuan tih zawk tur a ni e. Rinna chak lo tak chuan. Rinna chak lo tak chuan. I thlarau vanram a hruai thleng ang a. I thlarau vanram a hruai thleng ang a. Rinna chak tak erawh chuan. Rinna chak tak erawh chuan. Vanram khi. Vanram khi. An inchhungah. An inchhungah. An pawt thla thin. An pawt thla thin. Vanram pawh thlak lam thu hla. Vanram pawh thla tih kha vanram anga nuama chhungkaw siam tihna a ni ber ang chu. Vanram nuam. Vanram pawh thlak. Chu chu vanram kan pawh thlak lo avang hian a nia, keini zo hnahthlak chi reng reng hi chu vanram kan ngaih ngawih lei hi hriawm lutuk a, inthen chiah lo hian kan innei hram hram a. Midang han neih leh te hi mualpho thlak a nghawk hnai ve a, han Han sum chhuah ngawt ila, pa te in lamah nuthlawi kan va ni tawh a, han ma ngawt ila parol ho ruang ruang tur kha an ni leh a, midang nei teh reng pawh ni ila karah farhah lo awm a, buai thlak bawk si a. Tihian in neih hi a lo harsat ang bawkin inthen hi lo har ve em a, kan inthen lo mai mai te hi a lo ni a, inneih rau rau chuan inngaihzawnna te punga Nuam taka inneih tur hi ni a, chu chu Lalpa pawn nuam a ti a, inthen lo chauh chauh kiang awm te Lalpa'n awm nuam a ti miah lo hi a lo ni a, chu chu nuam taka chhungkaw siam tur. Vanram pawh thlak thu hla. Kan hla reng reng te chu vanram pawt thla ve lo Pathian chibai buk a Praise and Worship an tih mai Pathian chibai buk leh fak te uar ve lo vanram a taka chen ve vak lo vankai nun nei tawp a vanram kai a nawm hun nghak chawrh chawrh hnam kan nih vang hian kan hla te hi za a sawmkua vel hi chu vanram ngaih hla Lei hreawm tih hla a ni a, vanram kan kai chak a nih pawhin kan kai chak dan tur dik tak chu hmangaihtu hmaichhana a ngial ang ana hmel hmel enge a sap tawng takin face to face an ti a, hmaichhan ngeia a tak tak ngeia hmuh theih a, Lalpa hnenah Lalpa min tlantu ka hmangaih che tih emaw Lalpa hmel hmuh chak Min tlantu Lal Isua nge hmuh chak vanga vanram kai chak nih hi chu a quality hi sang ka ti a, lei hreawm tih lutuk vanga, chhungkaw hreawm tih lutuk avanga vanram kai chak hi chu a dik lo chu ni miah lo a, number two deuh a ni, number one ah chuan kan dah phal lo deuh a ni. Ani chuan kan hla reng. reng chu vanram ngaihhla deuh hi lo ni deuh tlangpui a, khawvel hrehawm tih hla. Aw ka chenna he lei hmun hi thla leh ram ro lungngaihna cho ping pip ping pip krui rui rui tih lampang deuh hi a ni a. Aw Lalpa lungngaiin ka khat thin. A thu hi har em Lalpa lungngaiin ka khat thin. Vanduaina ten min hual vel a. A chin tui min chin chuan hla phuahtu khan khatia phuah kha a awm ngawih ngawih. Khawngaihthlak bawk a, a dik lo pawh ni lo a, a dinhmun a zir miau a. Vanram hrawn nuam. Khawvel kan thlir dan reng reng hi hmangaihna in kan thlir ang a, chhungte hi kan hmangaih ang a. Keini chu mahni hmangaihna lampang vek hi kan tiang lek dan hi ni avangin, kan hma lek dan hi ni avangin chhungkua hi nuam thei lo lawm. He inah hian ka nuam lo tih lampang chi hi kan thupui a nia. He inah hian dawmna pakhat mah ka hmu lo. Ni e, duat ka hlawh lo. Ka thil lei haw te hi hriat hi a hlawh lo a nia tih lampang chi. A ni, na rawn lei hi chuan aw nang nge nge hian ti liai liai zel ka lei haw ve thin kha. An hre lai lem hlei lo. He inchhungah hian nawmna ka hmu lo, duat ka hlawh lo tih hi kan chhungkaw thlir dan a ni a, chutiang tur a ni lo. He inchhung hi engtin nge ka tih nawm ang? Ka chhungte tan enge ka tangkai ve ti zawnga khawvel hi kan thlir hma chuan a fuh thei lo. Le, Sam 151 chang thum kha kan tia tunah hetah chang riatna hi kai dawr teh ang. I Thanpuia Sam in ti leh ang chu. Le, Ka chhungte u tih ang le. Ka chhungte u. Isua ka neih rei ve tawh ngaihtuahin. Isua ka neih rei ve tawh ngaihtuahin. Hrawm ka hrehawm hle lo maw? Hrawm ka hrehawm hle lo maw? Min ngaidam rawh u. Min ngaidam rawh u. Ka fel zual te hian. Ka fel zual te hian. Ka thap hle lo maw? Ka thap hle lo maw? In lo inthlahrung thei viau lo maw? In lo in. Thlahrung thei viau lo maw? Ka chhungte u, ka taimak a, ka fel ka chhuah te hian in lo khawr thei viau lo maw? Min ngaidam rawh u. Mi fel lo te ka ngaihthiam lah hian ti ang ule. Mi fel lo te ka ngaihthiam lah hian. Ka fel loh lutuk vang a ni si a. Ka fel loh lutuk vang a ni si a. Fel tak chunga. Fel tak chunga. Mi ngaithiam thin. Mi ngaithiam thin. Ka nih hun. Ka nih hun. A lo thleng dawn e. A lo thleng dawn e. Aw kha ti khan fuh chho dawn a ni. Fel si hrawm nuam si hi a pawimawh lutuk a, mi kan ngaihthiam viau chuan kan lo tluk ruk nasat lutuk vang hi kan fel viau lah hian hrawm kan hre awm bawk si a, an inthlahrung thei lutuk a, kan fel khumna te hi. Chutih chuan kem bawk kha sawi leh ta ila, a tawp dawn lamah heti hian an ti a. A vanduai zual a lehkha zir tawngkam takin supplement hi pali nga vel hi an awm ve thin a. Pu Speaker, a zawh thei em? Aw, zawh thei e, an zawt rawh u. Hei, chhandam kan lo ni ta chu nia. A nih leh, thil va tisual leh ta ila, vanram kan kai tho ang em? An zawh dan level hi hniam ka ti lutuk a, thil tihsual duh bawk, vanram kai duh bawk hi an ang hi ka ti em. Umm Kraws a nangmah tlantu chu i la hmangaih lo maw? A zara vanram kai hi duh then zawng a nih hi. Hmangaihtu hian i tan theih tawpin tuar ral thak sela, chumi nuam chen chuan vanram i lo kai zeuh la, nang erawh chu i duh dan danin tal la i duh zawng chu nih hi maw? I va han Satan lei leng ve aw. Khang chu Satan a pawn a duh ve tho lo. Tih hi ka rilru awm dan chu a ni a. A chhangtu khan tiang chhang ta se la, A kai tho ve, duh tawkin va tal hiar la, zu leh sal pawh va chen rawh, vanram chu i kai tawh dawn hrim hrim tiin chhang ta rup mai se la, confi tawkin. Chu mi chuan, Yes! a ti ngei ngei a. A, Lalpa chuan min kai tir dawn tho pawh ni se, ka sual tawh lo vang. Mahse mihring kan ni a, thin lo ni chu awm thei. Mahsela, e, a phal vang ngawt chuan ka sual dawn chuang lo. Tih lam panga chhanna rilru hi an pu lo va. Vanram kai. Duh tawk a tal hiar a, a tawp a vanram kai. Kha chu Pathian tan chhandam man kan awm lo lutuk alawm. Lalpa, chhandam man ka va awm lo tak em, tlan man ka va awm lo tak em. Tih zawng hi testimony a ni ngai a, hmangaihna, hmangaihna. Aw mi thianghlim zawng zawng te u Lalpa chu hmangaih rawh u, hmangaih rawh u. Thutak harhna step khatna ah chuan hmangaih thei lo zia, hmangaih thei lo kan nih zia, ama mi hmangaihna zawk lo thuk hlut zia kan var pawh phawt a kan lawm em em a, kan han ta bawk poh ruih mai a. Chutah chuanin thil inhlim thla deuh hi a awm a, Mizoram buai leh thutak harh inanna lai hi tehkhin tur tha deuh hi chhar ve hian ka inhria a. Mizoram chu lo buai a. Independent kha an sual a, India sorkar lakah khan an her ṭak ṭak mai a, India mi kan ni lo, ram hrang mi kan ni, India ram aṭanga indang kan duh an ti a. Mahse tunah chuan a thei tawh lo va, India mi ngei kan ni a tin remna an siam a, an ziak lut rup tawh si a, India mi ngei kan ni e, India ram chhung mi nge India ram India ram ngei kan ni e tiin remna an siam lut tawh a thei tawh lo va le. An kherh lai khan tikhan independent an sual a, theih tawp an chhuah a. India chuan a rawn bei ve ta tak tak a, khua zet fai tarin thlawk kual a, khaw tin kha mei alh tir thla a hal ta chuah zuk mai a. Aw an van khawngaih thlak tak em, Mizoram mihring te chu u leh nau te, u leh nau kher lo pawh ram dang belin a then Manipur ah, a then Burma ah, A then Bangladesh ah, a then Tripura ah, a then Shillong lamah tlan chhe chur chur a, khua kang chuah chuah a, chaw thing buh kang chutianga enkawl seilen te chu an awm a, vawk tlaw te chu tlawrh tawk a lo inrawhin khawlai lo mu ngek ngut a ar te khua kang chuah chuah mai a. A run thlakin a rap thlak tak zet zet a ni. Chutah chuan he hla siamtu hian he hla hi a lo phuah chhuak a lo siam ta a. Ka pianna zawl khawpui tih hla hi a lo pian phah ta a. A chhan chu ei tur a lo awm tak lovah chuan ruk ruk a lo awm ta a. Nula ten Sipai officer te an tham a, an taksa ngei an lo zuar ta a, nawhchi te an lo zuar ta mai a, thamna leh rukna lo hluar a, ta ram chuan a reh thei ta reng reng lo tun thleng hian a hluar ta. Hmanlai te chuanin ui leh ruk ruk te chu awm tho mah sela, hetiang taka hluar hi ni lova Zoram buai atanga lo hluar tan ta a ni a. Mi an reh theih tak em ah chuan eitur awm lova, ruk ruk a lo awm ta lo thei lova. Intham nula in officer te tham duh vanga inzawrh te a lo awm a, ruk ruk tun hma kawng ka do mai thin, thingfa ka do mai thin, tunah chuan kal bur te a lo ngai ta a, a re theih thlak a ti lutuk a, he hla siamtu hian ti hian a lo siam ta a. Ka pianna zawl khawpui hawih te ni mawi mang e, chul hian i mawi lo, i tlang lai chhip ah siktui tling khawm e. Ṭiaṭang an zai thiam, rimawi a fawn vel, i sir an tlang lian, chhimhlei tlang, laipui tlang ten an hual che a han ti chho dap dap a. Dar kan awt, tual kan lenna khawpui, tlang kimah mawi mah la, i nun a mawi lo, i chhungah sualna doral ang a lian, dikna a vang ta, felna a tlawm ta. Nun suar ang a chim. Tham leh bawlhhlawhna ten tual an leng. Awi maw, a pawi em e. Ka pianna zawl khawpui, dar ang lehna khawpui, hlawm an ka phal lo che, tho leh ta che maw? Chhimlung chhuakah chuan vanlal nau i ni, chham ang i zalna sual khurpui lai chhuak, aw, a pawi em e. Felna silhpuan sinin tho leh la, hlim te ni leng zawk ang. Chu chu tun thleng hian tham ruk ruk inzawrh a lo awm hlen phah ta a, pawi khawp mai a. A tha lamah eng nge nghawng? A tha lamah ve thung erawh chuan State zawng zawnga state puitling kan ni lo, Assam state pumpui hnuaiah. UT pakhat ni ve khan kan awm a, state puitling kan ni lo a. Nimahse tunah chuan. State puitling lo ni a. India ram zawng zawnga state ral muang ber, state buai lo ber kan ni a. Ral muang takin zantin do ral buai nuaih nuaih lakah chuan thin thin kan awm. State zawng zawnga state ral muang ber kan nih phah a tha lam, a chhe lamah ruk ruk intham inzawrh a awm phah a chhe lam. Chutiang deuh chuan nat tak maiin camping ah khan sual bul, sual thu, thinlung sual kan han chai tak tak mai chu a fuh lei leng khawp a, a hlu lamin enge a nghawng tih chuan lei leh van zawng zawng a nun thlamuan awm ber thutak chanchin tha chatuan nun hlu che thei lo kan chan phah a, thutak thu kan hriat kan nun a muang a, muangin chutah ka chawl kan ti deuh deuh mai a, a va han nuam tak em he thutak belhchian dawl min ti chawl zo vek tu thih thlamuanna min neih tir tu he thutak thu kan han hria hi chu nun zawng zawng a nun ral muang ber. Chatuan nunna thu tak thu kan chhan phah a, a va hlu em? A chhe lamah eng nge hmawng? Tih chuan thinlung mi zia sual thu kan chai nain kan chai rei bawk nen, engmah kan nih loh lam, engmah kan tih theih loh lam kan lo var pawh nasa rei leng bawk a, tun thleng hian Lalpa ka hmangaih che ti ngam pawh kan awm thei lo. Lalpa kan hmangaih thei lo tih hian kan hria. Chuan thinlung te hi tha thei lo hian kan hria. Thinlungah chuan tha thei lo, pa phun lo kung, bawhchhe thinlung chu awm ngei tak a. Chumi ni miah lo, soul chhunga mi original thinlung hi chu a lo awm chiang a ni. Bible a lo tam em mai. Krista chu in thinlungah lal a ruat rawh u tih ang chi te. Pathian hmangaihna chuan kan thinlung chu chhun eng ta si a tih te. Pathian hmangaihna chuan Thlarau Thianghlim chu kan thinlung a leih tak avangin tih te, ka thinlung min tih harsak loh u tih te, a thinlung hi Paula lehkha thawnah ngawt pawh hian a lo tam hle mai a. Hmangaih thei lo, hmangaih thei kan ni lo. Rawn Lalpa min bawl tirna hmun pakhatah chuan thutak harh tawh hmun kha a ni a. Piangthar kan awm ih tawh hnu hian Isua hi kan hmangaih ve thei tawh em? Ka ti a. Nu ho hian tim deuh tak chung hian, Aw, hmangaih ve thei tawh ang, an rawn ti thiai thiai a. An hotupa ber chuan, La hmangaih thei chuang lo, a rawn ti rup mai a. Chu, Isua hian amah hi vawi khat mah hmangaih thei chuang lo turin min lo chhandam a ni maw? Ka ti a. A ti a. Chhan chhunzawmna tur kha chu nei remchang rih mai bik lo va, ringtu puitling a nih vang nge ni eng nge a ngawi ta a. Hmangaih tur kan ni a, hmangaih ngei ngei tur pawh kan ni a, hmangaih thei min Isu ka hmangaih che. Ka nunna la Psalm 18 chang khat, Aw ka chakna Lalpa ka hmangaih a che. An lo tih laiin keini Pathian fa thutak laka hrin, chi chhe thei lo laka piang tena hmangaih thei lo han tih hi chu a dik thei lo. Chuvang chuan a chhe lama a nghawng hmangaih thei lo, hmangaih thei nia inhre lo, hmangaih ngam lo hei tak hi kan sual chhuah a, kan hruk reh a emaw kan hlehthlak hlawih hlawih a kan paih bo. Chumi ah chuan kan than harh thar, kan harh thar, kan pian thar ti mai teh ang. Vanram kai zawng chu ni lo mahse piang thar tih kan hmang ang e. Kan pian thar a ngai a ni. Tichuan a fuh chho kual kual mai ang. Mizoram pawh state zawng zawnga state ral muang ber an nih phah a va hlu em? A chhe lamah chuan tham leh bawlhhlawh inzawrh thutak harhna pawh a tha lamah chuan nun hlu ber kan chhar phah, nun ral muang, nun chawl hahdam kan chhar phah a va tha em? A chhe lamah chuan hmangaih thei lo, ti thei lo, engmah ti thei chuang lo, ringtu nunah pawh kan tih lama la ni chuang lo tih lampang hian min nei rei lutuk a, kan che thei lo. Chumi che thei tur chuan Lalpan chanchin tha min hrilh tir a ni. Lalpan min feh chhuah tir a ni. Chu ram chanchin tha chu min hrilh tir a ni. Chanchin tha chu pahnih a lo awm. Pahnih ai tam pawh awm thei ang e. Mahse, tuna ka sawi thiam dan rihah chuan pahnih awm hi khawngaihna chanchin tha leh Lalram chanchin tha. Khawngaihna chanchin tha ah chuan ama min hmangaih thu ringawt tuipui. Lalram chanchin tha ah chuan ama min hmangaihna ringawt tuipui loin ama min hmangaihna tuipui chung zelin hmangaih let ve nihna lam tuipui. Min hmangaihna ringawt tuipui chauh a tawk lova, min hmangaihna lam tuipui reng chatuan chungin amah kan hmangaih let ve lam tuipui hi Pathian Lalram chanchin tha chu ni a. Chu chu Bible-ah a lo awm thluah thluah mai. Tirhkohte thil tih bung 20 chang 24 hnih nga, Tirhkohte thil tih bung 28 chang 30, Tirhkohte thil tih bung riat chang 12 13, a pahnih khan a rawn sawi kawp zel khang chang ho ah khan hun thawl zawk ah duh leh kan ching leh ang mai ang a. Vanram kai ringawt ni lo, vanram kai loh pawh pawi ti lo zawk khawp a Isua nena len dun. Kan ram lal ber nen hian tunah hian Myanmar ram dung leh vang hi han fang del del mai la, nuam kan ti ang chu aw. Chutiang deuh chuan Isua nen len dun, Isua nen khawvel fan dun, fan ho. Isua nena Lalram chen a nawm hmel lohna ah a nuam. A nawm hmel lohna chhan chu Isua chu a strict si a, a duhtui si a tih deuh hi rilru a awm a, chutiang a ni lo. Hmangaihna anga, hriatthiamna anga, lainatna anga, zahngaihna anga, Enge Lalpan a tum ber tih lah a ber hi chu kan sawi thiam lo nang a, a ber ti ve tawp phawt mai nge. Lalpan enge a tum ber tih chuan min chhandam tawh rau rau chuan a ze kai e hei lian a sawi kawm reng mai a hei kum thum in inkawm tawh a pawi khawp mai a ziai kai vek tawh kan tih ang a ze kai i hritlang ka kai tih ang a kai Lalpa zia hi kai turin Lalpa zia rang kai turin, chu Lalpa zia rang kan kai chuan hmangaihna, Pathian chu hmangaihna a ni a, chu a ze a ze ropui tak hmangaihna chu chu zia chu kan lo kai ang a, hran kan lo nuam ang a, a fuh thei dawn a ni. Chutichuan hmangaihtu chuan engtin nge thil a tih? A hmangaihte Lal Isua a pe. Chu chauh chu pe ni lo, a hmangaih che an ham that theih nan, an van neih nan, an hmui ngil nan, an thlamuan nitin nan, an nunkhua lo nawm nan tiam nei thupek a pe. Thupek tiam nei. A thupek zawmtute hnenah a thutiam a tiam. Thupek reng reng chu thutiamin a laih zaih zel a ni. Entir nan thupek awmzia chu sahbawn va lei rawh thupek tichuan uai uai ka pe ang che. Thutiam. Sahbawn va lei rawh thupek. Sahbawn i va lei chuan uai uai ka pe ang che. Thutiam. Lalpa hian kan tan chi hrang hrang min hmangaih em avangin min tiam a. Thupek kan pek te reng reng hi tute nge tih chuan kan hmangaih te, kan thu an awih, kan thu kha tha kan tih vang a nia. Kan thu kha tha kan tih tlat avangin. Ti rawh kan ti a, an tih chuan an ham tha dawn a kan hriat ruk vang a nia. Pathianin thu min pek a chhan hi a thu hi kan tan tha tih avanga min hmangaih avanga thu min pe a nia. Kawmchhak fa thu kan pe ngai lo, kawmthlang fa thu kan pe ngai lo. Kan hmangaih tak kan fate hi rual an kawl nan, min mi an tih loh nan, ei tling an lo nih nan, an puitlin hunah ngaihtuah awm an nih loh nan, an ham that nan, mi an at nan, mi hak ang an hak ve nan, mi sin ang an sin ve nan, mi bun ang an bun ve nan, mi hun ang an hun ve theih nan, rual an kawl nan, mi an phak nan, kan hmangaih em avangin, Thu pe kan pe a, a zawm apiangte chu an ham tha reng a ni. Kan fa an nih theih nan kan pe ngai lo, kan fa an nih vang zawkin kan pe. Khati kha zaninah kan sawi theih tawk ni sela, Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawm theuh rawh se. Amen. Amen. Ka lawm e.